Kapi le phung pui nu jiak tu Isaac zodin sanga zote asoi tu hi kapu kapa pa nge ani awangin dot asoi chu ka ring hran lem lova tuna ka soi tum chan chin hi kapu u thil ton dai ani awangin arei ve to hle ti a hriat thei ome kapu u hi tuna po ladamin kum upato tak akum za che ka hrelawa somriat chunglam ani ti che ka hria nima se mi hrisel fit tak alania mani lok po khan kan ina an nu pa in minla ron tlo nge nge an kum ngai tuin an len fit nu pa hle a la tak tak an la jin dun fo thin hemi min ron tlo tum hian an man mo em awangin chiang zokin ka zot chiang man talawa kapu min hril dan angin kan soi chhong mai ange kapi hi meichhia mai nima se anulat lai le nu ani hnu thleng po in miro thap tak mai le tunlai tong tak chuan pa ve tak hi ania chak tak le huai tak ani bok ama chau te hian rei tak tak lo le rama te hian kalin ri atu le ariak mai thin man lai mi te chu keini anga le kha te zir emo eizon na dang dang nei an ni ve lem lo awangin an eizon na bulpui ber chu lo nei kha ani deuh maya chu tiang ani tina kolani chuak chira ei an zon na a kaphi thil ton chu ani karon soido ni tum kha chu a pasal nen an lova an fe a nileng a hna an tho to hnu chuan tlai lama an thlam saka chuan an ron hota a chhun lama an tho na sat deuh baka khua alum deuh bok nen an ha hle nge nge a pasal chuan kapi hnena chuan tikhan lo omla wawa zukin bual pa in abula mau khu tlem putho tur ka ju sat lokange ei tur lo siam la a tha ang atia ti chuan a chhuah san zui tamaya reilo te a chuan thok le khatin thi hi a ron tle deuh hum huma khua thavia wa an hriat awang chuan kapi chuan mak ati dewa an hnu dewa an thlam kotlam kalkong vel chu a ron rile ta sur sur boka kapi po chuan kan pa a ron ho to ani don chu atimaya enga awak ma chuan angai lem lo ma se thli le an thlam kot vel ri sur sur chu thok le khatin a ron re ta diak maya engri ma hriat tur a om zi lo thereng emoran nung dangte sham om mi lo chu mak ati deuh nge nge a chuta le reilo te a chuan kong khar chu na taka hlap ribur ang hian a ron ri ta thuai thuai maya kapi po chuan mak ati hle to a han ngai chang dewa a re le ang loi bok si kapi chuan a ril ru in eng po ni se akal liam ta ani don chu atia angai tu neu neu lai tak chuan an thlam kong ka chu na deuh fe mai hiam a ron in bo hong thuai maya chuta athil hmu zet chu an pa o zong ani to ko kong lo mai athil hmu to zong zong ala rap om ber le thi bai om ber chu a hmuta a hma chuan pi pu ten phung pui nu an lo ti thin dum hre hru mit mulian le pong pur mai nute uai per pur sang zet mai rap thlak khopa asam thur le sei nuang mai a mel po mu that thei mang lo chu an thlam chunga chuan aron kun lut ta dun dun maya kapi chuan a hlau ril ru ve hle maya enge adu ti le engwanga an thlam kher khera ron lut nge ani ti hrelo ma se aron kal chan chu a thalam chu ani arin om lo top mai ron ti nat emo tha emo hial tuma ron kal ani ti chu ami ta tang chuan a hriat thei vek ama ero chu chutia cha chang lo ringota a om reng chuan a dik bok si lo hlawin om zia anei to lo tlan chiat ngai na a om lo kong ka om chuna tanga ron lut ani sia chu ba ka uluk taka an pa ne na an thlam sak han tlan san ngot kha adu bik si lo lo wanga tlan chiani kha athil du lo bur ani ni danga engwang mai in ala tlan chengai lo a that mai donin a hra si a ril ru phei chu a buai ve hle mai thi don tho tho chuan ti in engma soi set set lo chuan kapi chuan chu phung pui nu thlam chunga ron lu fel ma chuan va zuanin ava pom chil ta thuai mai le in bei don ro ro chuan a bei ma sa tu jok chuan
chan that achang thin ani ti kha hre renga kong kabul bang chu va bo chilin bang po chu ari thuai maya thlam chhuata chuan an tludun ta anin khuai nuai chu ani ta ber mai chuti chuan thlam chhuata chuan na sa takin in buan ta chiam maya ram huai ani awang ringota hlawin omzia nei lo achangin ka bo beta achangin min bo beta chutiang reng reng chuan reife chu kanin chai mana nei lo bi ka tum lo ati kan in kek na salutuk chu kasam te hi aphi sungin athur bem bum maya ani sampo anal lem vak bik lo ka kek na ve tho mai alati zui le ngala anin buan na sat em awang chuan apon fen te po chu thlam chhuada chuan adar nuai maya ka hnek ka chum ka ham ka kek na salutuk hi reife chu ka kutte hi ana them thu mai ani ating heng nge chutia reife anin beinu chuan kong thlang lama chuan a pasal ronzai chorat rat chu a hreta a tho huai mai chuta chuan khaile tuna chuan kan pa aron ho to boka kan pahni in kan be ron don che ani kan that nge yang che atita chutia ti vele chuan churam huai chuan a hlau ve do aniang a zuang tho zoka thlam banga chuan a bet ta vu maya amit mulian le rap thak tak chuan rum deuin ala en hru mai boka an pa chu reilo te a chuan thlam chung chu ngai that lo na nei mi lawina ran luta chutia an nu pon fen chuat laia dar nuai le sam thur bem bum an mu chuan makatin ameng phok na sa hle eng ti zia nge ni ta a ti a han zo chi chuan kapi ha lutuk chuan a chang tha thei lok lowa kha ti pa chuan thlam bang chu ko ka ma se ka puai ro chuan eng ma a mu ve thei hau lo thung pahni anni ta ka chuan a hlau ve deuh ta po anima na ram huai chu an thlam nam thlak an siam atang chuan a zuang thlata ani an thlam thlang chu a ri thlarum rum maya a pasal chuan a mu ve chi lo na in an thlam thlanga thingbuk ri thlachel chul chu a hre ve a an han ha chol deuh hnu chuan choi turte ka pi chuan a han siam le te te a thil om dan chu a hril ve ta chaw ani lo wang ngota han ho le ri ngot thu om heksu na tho lo chuan chongai kha an hmabak ani mai si a chu aya lo om chu a om chuang reng rengin a hra chuang lo cho te an ei puar hnu chuan mut zai te relin an lo riak po chu ho zai po an rel le ta chuang lem hlei lova zan tam fe an ri hnu chuan in lama an ho ve ta ani phung pui nu po chuan aron chau le ngam ta chuang lo ani ome ole tu tumatan chuan heti china hian kan du tok le ri photanga a aya ngai nom zok ron ti chhuwa ka tum zel do na ni min la subscribe ve lo ni chuan khonga in min subscribe ve turin ka ngen che a tin video te hi like a comment a min share sak turin ka som tak me bok che ani